Chhiar ang u thupuan bung hnih chang 18 atang hian kan chhiar chho dawn a. Pathian rem a tih nih chuan chang 18 hi zaninah hian zir zawh kan tum ang a, amaherawh chu kan thu ni lovin Lalpa thu thu ni rawh se. Thupuan bung hnih chang 18 Thuatira khaw hnena thuchah kan zir tawh chin a kha zanin zirlai rawn zawm ve chauh te tan kan sawi fiah duh a. Bung khatna kan zir zova, tichuan bung hnihnaah chuanin Kohhran Asia rama khaw Kohhran pasarih te hnenah khaw pasariha Kohhran pasarih te hnena Lal Isua thuchah zinga pathum kan zir zo tawh a. Efesi khua mite hnena a thuchah te, Smurna khua Kohhran te hnena thuchah leh Pergamos khaw hnena thuchah hi kan zir zova. Zaninah hian Thuatira khaw hnena thuchah kan zir tan dawn a ni. Pathian thu thianghlim i chhiarin lo ngaithla ang u. Thupuan bung hnih chang 18 Thupuan bung hnih chang 18 Tin, Thuatira khua a Kohhran ho tirh koh hnenah chuan heti hian ziak rawh, Pathian Fapa mitmei alh ang nei a, a ke phah te dar tlemi anga anga khan heng thu hi a sawi a ni. I thil tih te, i hmangaih zia te, i rin zia te, i rawngbâwl zia te, i chhel zia te ka hria, i thil tih hnuhnung ber te chu a tir a mi ai khan a nasa zawk tih ka hre bawk. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar te kan zat a malsawm rawh se. Chang 19 kan chhiar thleng ta nih kha. Awle. Thuatira khua a Kohhran ho hnena Lal Isua thuchah a hi Thuatira khua Kohhran ho vantir koh hnenah Lalpa in a sawi hmasa a. Chuan Kohhran tinin vantir koh enkawltu uaptu a nei a ni tih hi heta tang hian a lang chiang a. Thlarau khawvel min phawrh chian sak em em a ni. Chuvangin lei kohhran, heng kohhran te hi Johana Patmos thliar kara chanchin tha avanga a tan laia Asia rama ding mek te an ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Thuatira khua kohhran ho tirh koh hnenah chuan heti hian ziak rawh a ti a ni. Tin, heng thu zawng zawng hi tirhkoh Johana hnenah hian Lal Isua hian inziak turin a ti a. Lehkhabu a ziak rawh tiin bung khatna a sawi a, tin, khawtin hnena thuchah hi ziak rawh tiin a sawi zel a. Pathian Fapa a ti a ni. Pathian Fapa chu chu Lal Isua Krista a ni. Hallelujah! Zaninah hian Lal Isua Krista hi Pathian nung Fapa a ni tih hi hria ang u. He thu tak hi maw Setana hian a do em em a, a ngai thei lo a nih chu. Islam kan en chuan Islam hi Kristianna vaw chhe tura Setana din a ni tih hi chiang takin i hria ang u. Chu chu BD kan zir laiin Major Religions kan zir a, sakhaw hrang hrang chanchin general deuha kan zir laiin Islam chungchang bik kan hotupain kan zirtirtu ina min zirtir laia Lalpa'n a mi rawn hriattir a ni. A chhan chu Islam hi chu Kristianna kan thurin tam tak la si, Abraham-a te Mosia tih te pawh thur chhuak a, amaherawh chu tawpah chuan Muhammad-a khan kei hi zawlnei hnuhnung leh ropui ber ka ni a, keimah zawhah hi chuanin zawlnei dang an awm tawh dawn lo tih ten a rawn sawi a. Chuvangin Islam hi chu Kristianna vaw chhe tur leh dodal tur hrim hrima Setana din a ni a, a chhan chu Muhammad-a kha mi pakhat a ni ve mai a, mi ropui a ni lo a, lehkha thiam pawh a ni lo a, i fahrah rethei taka sei lian a ni a. Mahnia Korean nuina Muhammad-a hrem hmuna a au thawm Lalpa in a hriattir ang ang a rawn puan chhawn ka ngaihthlakah chuanin hrem hmunah chuan a inchhir em em a, i Lalpa min ngaidam rawh hi ti ngawih ngawih a, i chu nu chuanin Korean tawngin a rawn puang a, mahse langin i enge sap tawng khan subtitle khan rawn dah vek a, YouTube ah hian in hmu mai thei a, lo zawng ve chhin ula Korean pastor hmeichhia hrem hmun Lalpa ina A fan tir nge ka hre lo va, Muhammad-a au thawm a kha rawn puang chhuak a, I chutiangin midangte hruai sual ka tum a ni lo va, i enge lar ka duh ve a, tu emaw nih ka duh ve a, chuvangin khang kha phuah chawp ka ni mai a ni, tiin nasa takin a inchhir thu chu hrem hmuna an ngaihsak mek laiin tap vawn vawnin a rak a rak nuah nuah chungin a rawn puang chhuak a ni. A rapthlak khawp mai kha pastor nu kal tlang khan i a inpuanna kha rapthlak a ni. Chu chu hremhmuna Pathian duh lo zawng titute ngaihsak an awm dan tur thawm a nih chu. Ṭah leh ha ṭhial a tih kha. Chuvangin chu Mohammed-a chuanin Isua hi Pathian fapa a ni titu chu thah tur a ni a lo ti a nih chu. Maw? Chuvangin Pathian fapa a nihna hi chiang takin Bible-in min hrilh a, hmelma pa Setana erawh chuanin chu chu chiang takin a dodal ve thung a ni. Pathian fapa mit mei alh ang neia a ti a ni. Pathian fapa eng ang maw? Mit mei alh ang nei a. Chu chu thupuan bung khata Lal Isua ropuina inthuam a, Tirhkoh Johana hnena Patmos thliar kara a chanchin tha avanga a awm mek a tan mek laia a hnena a inpuan dan, a inlan dan a ni a. A mit chu mei alh ang a ni, a ti a ni. A mit chu mei a lang a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Enge chu chuan a entir? A mitin hmuh hmaih a nei lo tihna a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan Lalpa mit mei alh ang chuan engmah hmuh hmaih a nei lo va, chu mei alh ang mit neia Pathian thutak Pathian Fapa chuan nikhat chu kan zavai hian ro min la rel sak dawn a ni. A thu awih lo ramhuai vantirhkoh tlu chhe tawh te nen hian Chuvain zaninah hian chungte rawngbawltu pawh chuanin ramhuai rawngbâwl ho pawh chu chu hmunah chuan a la paih vek dawn a ni. Zaninah hian chu chu chiang takin i hria ang u. Chuan Setana rawng i lo bâwl ve khanglang a nih chuanin i thih hnuah hian a ze dik tak hi i la hmu dawn a. I dam chhung chuanin ah thil tih theihna eng eng emaw kha a lo pe ve che ni maithei. Chu chu Pathian mite dodal nan i lo hmang kual velin i lo inti thei viau pawh ni maithei a. Mahse langin i thih hnuai thlarau i taksa atanga chhuah hunah chuan ramhuai ten an la pawt sawm dawn che a, an nghaisa tan dawn chauh che ni tih kha lo hria la. Chuvangin Setana rawngbâwl i china kha lo sim hlauh ang che. Pathian Fapa mit mei a lang neia hian engmah hmuh hmai a nei lova, mihring thinlung thil tum te hi kan tih hma pawhin a hre lawk vek. A tan hianin phut zawkna tur pakhat mam lo a nih chu. Min hmu tlang em em a, min hmuh tlang avangin kan chunga ro a rel hunah pawh hian tihsual a nei ve dawn lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mihring te chuan maw mihring kan teh a, kan tleh tling lo fo a chhan in hre duh em? Kan hre famkim tlat lo. Kan hriat famkim lo avangin kan tehna pawh hi dik lo thin a nih chu. Amaherawh chu hriat famkimna nei kan Pathian chuan engkim a ti thei Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu kan Pathian engkim hretua chuan dik tak leh fel takin ro a rel dawn a ni. Psalm 14 changkua ti ro le. A rorelna te chu a taka a fel vel vek a ni. Helaiah hian nga tinge Pathian Fapa mitmei a lang nei a, a intih kherna chhan? A chhan chu ringtute kohhran te chunga roreltu chu Lal Isua Krista a ni. Lal Isua Kristan a kohhran hote ngaihtuah dawn avangin chu chu Rom bung 14 chang sawmah te, Korinth thawmhnih bung nga chang sawmah te a inziak a ni. Rom bung 14 naah chuanin engatinge nangin i unau i sawisel ni? Kan zavai hian Krista rorel a thut phah hmaah tih lanin kan awm dawn a, maw lei tinrengin ama chanchin a sawi dawn tih in hre nange a ti a ni. Chuvangin zaninah hian kan chanchin kan sawina tura hmaah chuan engmah hi zep a ni thei dawn lo va, kan mit a mit mei a lang chuanin kei leh nang hi min hmu tlang hle dawn a, ro min rel sakna pawh hi a takin a fel vel vek dawn a, sawisel tur awm dawn lo a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. A ke phah te dar tlemi ang a khan a tih chuan a thianghlimna a entir a, tin rorel tura chak taka ke pen thin a nihna a entir bawk a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu dar tlemi ang ke nei kan Lalpa a thianghlim zia, a taksa peng tlawm lai ber pawh dar tlemi anga tle var chuanin Engmah hi thlen thei lohna a nei lo a ni. Psalm 39 ah chuanin, Sheol-ah mutna siam mai la chutah chuan i awm si a ti. Tuifinriat mawng daihah pawm mai la chutah pawh chuan i awm a, thim chhah pawh chu i tan chuan chhun ang a ni a tih kha. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unaute u, Lalpa ina thlen thei lohna hmun a awm lo tih hi hria ang u. Heng thu hi a sawi a ni. Eng thu nge a sawi le? Pakhatna, i thil tih te Engmaw Lal Isua hian a hriat? Kan thil tih te a hria a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan thil tih te hi Lalpa hian a hre vek. Zaninah hian ngun takin hla ngaithla la, ngun takin ngaihtuah la, i nun ngei kha chhut let leh la, i thil tih te Lalpan a hria tih kha lo hria ang che. I thil tih hmutu hi i chungah hian a lawm ang em tih hi tunah hian ngaihtuah tan rawh. Rorel a nia phawrh a awm a, thiam loh i chan hun a inchhir hian awmzia a nei dawn lo tih hria ang che. Tun hi inchhir hun a ni. Tun hi sual sim hun a ni. Tun hi pawi tih hun chu a ni. Lalpa chu fak in awm rawh se. Nakin a thih hnua ropui zia leh heta inziak ang thlap thlap a rorel dan tur i hmuh fiah hunah chuan ka unau khua tlai tawng tih lo hria ang che. Mi hausa chungchang kha ngun takin lo ngaihtuah rawh. Luka bung 16 ah chuan thlarau khawvel Lalpan min hrilh a ni. Chu thlarau khawvelah chuan mi hausa a awm a, Lazara a awm a. Lazara chu a hun lai khawvela hun hman chu a ri thei em em a ni. Mahse lengin Lalpa Pathian a rin tlat avangin Abrahama ang chhungah ani chu chawl a. Mi hausa pa erawh chuan eng hel a nei lo a, pawisak a nei hek lo a, Pathian pawh engah mah ngai lo a, chapo takin duh tawka ei tur, hrilh tur, fen tur a nei avangin thlamuang takin Pathian eng atan mah ti lovin a duh dan danin nuamsa takin khawvela hun kha a hmang ral a. Nimahsela thih hnuah chuan hrem hmunah a tla a, chutah chuanin maw na tak tuarin a hrehawm em em a ni, ka na em a ni a tih tawp kha a na a ni tawh. Chu mai pawh a ni lo, Khawvela a unau panga mang bawka Pathian ngaihsak lo, a awmna hrem hmun rapthlak lutuk a rawn kal ve ngei ngei tura te kha a vei. Mahse maw zanin ah hian ka hrilh duh che chu maw, eng ang pawhin hrem hmun atang khan veiin ka kalna hmunah hian khawngaih takin lo kal ve suh u aw tiin hrilh chak mahse tuman hrem hmun atangin chumi ringawt sawi tur pawh chuan an chhuah phal lo. A chhuak thei lo tih a chian lutuk avangin a kal thei tur awm ang Lazara kha tir turin Abrahama kha ngen a nih kha. Ka pa Abraham, ka unau keimah ang bawk hi an awm ve a. Heng hmun an lo kal ve lohna turin khawngaih takin Lazara kha tir la. An hnenah chuanin mithi tho leh talin a thu sawi chuanin an awi ang. Lazara tir tawh khawngaih takin a ti. Tah chuan Abrahama chuanin Mosia leh Zawlnei te an ni a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Enge awmzia i hriam zaninah hian zanin a i hmaa Pathian ina a thuchah puang tura a hriak thih, a ruat, a au tir mek a te hi ei lo hle mah la, ngaisang lo hle mah la, Lalpa ina a puan tir tura te chu an ni tlat mai nih chu. Heng ang mai mai hi Lalpan a la puan tir zel dawn. Mahse chungte thu chu an ngaisang lo a nih chuan mitthi zing ata pawh tho leh inzuk hrilh leh pawh ni se an awih chuang lo vang a ti a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan thil mak beisei suh. Pathian ina i hnena thutak puang chhuak tura a chhiahhlawh a tirhte thu hi lo ngaithla ang che. Sim la awi ang che. Van a van tir koh i tan hian a rawn tir dawn lo hre rawh. I harh chhuah theihna turin Paul ang khan Damaska khawnai pawn a Lalpan a eng a, a chhun thlu thawp ang khan a rawn chhun thlu kher dawn lo che. Chuvain Zanelai hian a mite a chhiahhlawh te au thawm, a chhiahhlawh te thuchah puan, Pathian thuchah an puana chu lo bengkhawn ang che. Chuvain thupuana Kohhran ho hnena leh Pathian thuchah kan chhiar reng reng chuan a tawpah chuan engti a tih? Beng nei chuan hre rawh che, beng chu kan nei lawm te ro. Nimahsela kan thinlung beng hi ngawng si thin a nih hi. Kan thinlung te chu maw khawvel thilin a hnawh khat tlat a. Pathian thu hi leng thlawt lo a ni tawrh tam tak chu. Vawikhat chu maw mihring te, mihring te Pathianin an pui a siam te, Setanan a bum dan leh khawvel thil renga buaipui a hrem hmun a hnuh luh a tum dan a hi Lalpan thlarau mitin min hmuh tir alawm. Ka sawi fo tawh a zaninah hian ka sawi leh dawn a ni. Delhi a mission field a ka thawh laiin nge niin ka hre aw ka niin ka hria aw. Tah chuanin Lalpa in min tir a, Delhi ah chuan ka zuk chhuk thla leh a, zingah chuanin cinema complex a awm ta, cinema hall lian pui mai, Priya Cinema Hall an tia, cinema hall an tia Vasant Vihar ah. Tah chuanin chulai complex phei ah chuan ka kal a zing karah khan mi pawn tam lo. Nula leh tlangvar vai ho hi tihianin an inzui ve a, ngaihzawng te niang chu maw inngaizawng te niang a tikhan ngaizawng lem lo te pawh an tei a, an tam lo a ni. Tah chuan tihian block khat kan kan pel a, ding lama ka peng chiah hi. Tah chuan i Lalpan thlarau khawvel min hmuh tir phut mai nih chu. Ramhuai hi maw boruakah hianin tho pung ang mai hianin van dap hian a dum hian an dum tlep tuar an lo phe suang. suah mai a, ngaihtuahna hi a kal ding khawp mai a, thlarau an ni si, an chau ve thei si lo a, mihring thlem tur leh bei tur leh bum turin theih tawpin ṭan an la si a, a va han huphur awm em? Mihring lam aṭang kha chuanin aw khang ho kha an awm hle hle thei si lo a aw tih kha rilru kha ngaihtuahna kha chak a kal zung zung a nih chu. Chutih lai tak chuan Setana chu Lalpan min hmuh tir ta a, ani chuan min hmu ve lo. A kut zung chal, kut ding lam kut zung chal hi a kawk a, a hote hnenah chuan ti hian thu a pe nih chu. Heng ho hian chung chu mihring tihna a ni. Chatuan te, Pathian te, Vanram te hrem hmun te an ngaihtuah hman lek lohna turin an rilru hi khawvel thilin hnawh khat rawh u tiin a hote chu thu lo pe nih chu. Ka unau chunlai khawvel hi en teh chu chiah chu a thleng mek tih hria em? Naupang te atanga tarsen thleng hianin mobile phone kan at chiah. Mobile phone hmang hian Setana hian min zem a. Pathian nena kan inpawlna hun min ruksak mek. Chhung inkhawmna pawh nei hlei thei loin mobile kan thut chelh. Pathian pawlna mimal ang pawn kan nei thei lo, nupa ang pawn an nei thei lo nupa ten. Chhungkua ang pawn a tih thei lo. Mahni lawkah pawh kan chhungkua pawh a ni tho kan bang chuang lo. Chhungkaw chu eikhawm kan huaihawt a, veng hrang hrang atangin a rawn kal a, sitting room an han thu chu maw ka chik reng a, mobile phone hi an nei fur a, an phawi a tikhanin an ti malh malh mai a ni, kan thu tlar ve duah a ni. Tumah hian inbe lo reng reng, phone an kawm melh melh mai a nih chu. Setana hi chuan min va han run hneh tak em te ro. Heng awm hma daih te kha chuan kan han kal khawm a, indam em kan tih a, chanchin kan inhrilh a, chhungkua kan ti ti a. Mahse langin maw phone hian chhungkaw nun pawh hi vaw chhe mek tih hi hrethiam tawh em? Tin mit chak zawng nileng zan khua a en tur hi Setana hian a chhawp zel hi a awmzia hria em? Pathian te chatuan te hrem hmun te ngaihtuah hman lek lo hian maw bual at che tum tih hria ang che. A bum in awm suh! Khawvel bumtu chu maw Pathianin a la paih thla dawn tih hria ang che. Chu bumtu bum a i awm chuan maw i khawngaihthlak dawn lutuk tih ka hrilh ang che. Mary Catherine Baxter i chu Pathianin hremhmun a fan tir a. He lehkhabu ka chhiar lai hian maw thlarau hian a hmu apiang hi min hmuh tir ve zel a nih chu a mak ka ti kha lehkhabu ka chhiar kha. Lehkhabu dang ka chhiar ang reng rengin ka chhiar lo. Tun thleng ka sawi zawng hian a hmuh te, a mihring hmuang zawng zawng te Lalpa hian min hmuh tir zel a. Lal Isuaina a kuah lai te, khang zawng zawng a kut a chelh lai te, engkim mai hi Lalpa'n min hmuh tir zel a ni, an fan apiang mai kha. Tah chuan maw rapthlak a ti em em mai chu Peter kum sumriat mi hi hrem hmunah chuan a hmu a nih chu. Engtin nge kum i hriat theih ka hre lo a ti. Maw, engtin nge hriat theih min tih chuan kei pawn ka hre bik lo. Mahse langin hetah hian kum 80 a ni, khawvel kum a thih kum a nih chu kum 80 a tling tawh a. Tah chuan a mit ko te hi a kaw rung mai a, hremhmun mei chuan an hliau a. A tisa chu hei mihring tisa ang chiah khanin vun te, tisa te a bet a, mahse leng chu chu hremhmun meiin a hliau khanin a sawr a tirah chuan a sawr hnuah chuan a tui a, a tui ral a, a ruh atang chuan a lu ruh atang ten a mit a enge a mit ko chhunga mit awm te kha a tui ral vek a, kawrawng vek a, a tisa zawng zawng chu a tui ral a, a luang thla ngawih ngawih a, tichuan chutianga main a a hliau a a tisa zawng zawng a sawr ral vek hnuah chuanin a tisa chu insiam tha leh a, mei chuan a rawn ur tha leh a, a tir atang tein a tisa chu rawn kang fai leh a, a ral leh vek a, chutiang chuan a ral hnuah chuan mei chuan a rawn kang a insiam thar leh vek a tak tisa kha, tichuanin thlarau taksa nih avangin an thi thei lo a ni. Chutiang chuan maw chhun leh zan hnaihsakin an awm a ni. Zaninah hian maw hremhmun hi hlauhna chang i hre lo a nih chuan Satan-an a bum che tih ka hrilh duh che. Hlauhna chang hre lo hi mi a a ni. Tah chuan maw ka rilru khawih em em thu chu Lal Isua hnenah chu nu chuan ngaihdam a dil a ni. Lalpa min ngaidam rawh a ti a ni. Peter mahni selain Pathian a lo ngaihsak lai lo a nih chu. Tarna zawng hian Pathian a ngaihsak bik lo. Pathian a ngaihsak ngai miah lo va, a thi a hremhmun a tla nghal. Tah chuan Lal Isua in Mary Catherine Baxter i kut a chelhna chu a kut thir khenna atang chuan a thisen hi a rawn luang zui zui a, Ka kut hi lum pawp pawp a ti. A mit ka en a Lalpa chuan chu Peter chu khawngaih lutuk hi a mittui hi a tla zawih zawih a ti. Ka unau Selina hian ka hrilh ang che, hmangaih Pathian hian hremhmun a tla te pawh hi a hmangaih tih lo hria ang che. Hmangaihna a nih avangin a hmangaih bang thei chuang lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Mahse hei hi hre rawh, hei hi ni Pathian mizia in hriat thiam loh thin a chu, a hmangaih avangin vanramah a hruai ngawt thei lo. Kha nu khan kawng a thlang, thihna kawng a thlan miau avangin Lalpan a thu a sut theih loh avangin sual man chu thihna a ni tih sawitu Pathian khan a thutiam a hlen a ngaih avangin kha nu kha hremhmun a paih a ngai. Ka unau zaninah hian Lalpan a tanpui duhna che ah hian tanpui ve rawh! Ani chuan a chhandam duh che. I duh ve a ngai. I duh ve a ngai. Setana hian a rawn bawl turin a ti lui thei lo che. I duh thlanna i ni bawl a nih kha. Chutiang bawkin Pathian hi maw i duh thlanna ngeiin a rawn hi bawl ve ang che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hremhmun hi tak a nia aw. Tah chuan a mittui chu tla zawih zawih a. Lalpa, i chanpui thei lo em mi? a ti ni. Mary chuan, Engmah ka ti thei lo. A tan engmah tih thei ka nei tawh lo, Lalpan a ti nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau Zarina hian he thutak hian kai har che rawh se. Hmangaihtu Pathian hian hremhmun a tla te hi a hua mawi ti ange. A hmangaih lutuk, a leinat lutuk, a mittui a tla zawih zawih, an tan a thisen a luang asin. Vanram an luh theihna turin a man a lo pe sin. Mahse maw, Isua hnung an zui duh si loh chuan maw hremhmun an tla dawn a nih chu. Chu chu lawm Lalpa thahnem ngaihna hi Zaninah hian kei leh nang hian a them pawh kan hre lo a ni. Tuma boral duh lova mi zawng zawng sim lo duhin kan lamah a dawh thei, Lalpa chu fakin awm rawh se. A dawh theihna hi maw sual palzamna ah lo ngai reng reng suh. I phu tawk a Lalpan a hrem nghal lo che kha maw? Sual a palzam a maw ti reng reng suh. A khawngaihna a nih kha. A la nghak che. A lam lo hawi rawh. A lam lo hawi rawh. I hnuk a chah hma ngeiin aw. A chah tawh hnuah chuan inchhir an awmzia a nei lo. Inchhir in ban a chen upain an ti ang kha. Chu pawh chu a ni lo. Engmah awmzia a nei tawh lo. Chuvain zaninah hian he Lal Isua i tan Kalvari Kraws a kum sang hi kal ta thi a, i sual man bat zawng zawng a thisen, a lu a thir khenna hling lukhum atanga chhuak te, a kut thir khenna pahnih atanga chhuak te, a ke thir khenna pahnih atanga chhuak te, a hnungzang vawi 30 pakuan hlapna atanga rawn luang chhuak leh a nak a fei an chhunna atanga tui leh thisen a far tawp thleng a, nang leh kei mi sual thi sual ten awm sen lar anga lar tawh, sen duk anga duk chur tawh, silfaina tura luanga chu i thianghlimna leh ka thianghlimna awm chhun a ni. Chu thisen ah lo chuan misual hi fai thei lo tih lo hria ang che. Johana thawn khat bung khat chang sarih ti ro le. Thawn khat bung khat chang sarih. Amah chu engah a awm angin keini pawh eng a awm kan nih chuan kan inpawl tlang a. Tin, a Fapa Isua Krista thisenin kan sual zawng zawng min tlenfaisak thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Engin maw i sual tlengfai Isua thisenin Calvary Cross a far tawp thlengin i faina turin a lo luang tawh Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu thisen Calvary Cross a i tana far tawp thlenga i sil i faina tur atana lo luang tawh chu Zarinah hian i sual simin la Isua ring la chu thisen chuan mawi sual kha sil fai nghal ang. Vur angin i lo var leh thei ni ka unau. Beram hmul angin i thianghlim leh thei tih lo hria ang che. Mahse maw chu thianghlimna changtu chuan, tih thianghlimna changtu chuan i sualte simin Isua i pan ve ngai. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpana thu kan sawi tak te kan za tan malsawm rawh se. Pathian hmuah kunin i tawngtai ang u. Hallelujah Amen. Ropuina te chawimawina te lalna te thuneihna te chatuan ata chatuan thlengin i ta ni. Lalpa thu i sawi leh tak avangin lawm thu kan hrilh a che. Isu thu rawn sawi zel ang che kan ngaithla e. Ka pa zanin ai kan hnena i thuchah sawi hi va pawimawh teh lul em. Tu. tumah hian boral i duh lo. Nimahsela i Lalpa duhthlanna min pek miau avangin duh min thlan sak thei bawk si lo a nih hi. Lalpa thihna kan thlan miau chuan maw hmangaihtu pawh hian min chhandam thei lo. Min ti lui thei si lo va. Zaninah hian Lalpa kan duh thlanna hi maw kan hman sual chuan a va pawi dawn em? Kum hnih khat hrem hmun a tawrhna a ni dawn lo va, hun awm tawh lohna chat tuahna ngaihsakna hmun a ni si a ni. Zaninah hian khawngaih takin chu hmun rap thlak takah chuan kan liam ve lohna tura Lalpa hmangaihtuin a ban phar a, Nangni mi mawl te u lo kal ro finna ka zirtir ang che u i ti a, tuihal apiang te lo kal ula thlawnin in ro i tih hun chhung hi Lalpa hmuh lam laia zawng turin min kai har ang che. I hnaih lo a i kawi ko tur che in min pui ang che. Tun hi chhandamna ni ni. Tun hi hun tha a ni. Lalpa nakin kan tih chuan khua tlai thei. Nakin kan tih chuan kan hnuk a chat thei. Nakin kan tih chuan rukru hian min tihlum hman thei. Aw ka pa zaninah hian, zanin ngeiah hian i hmangaihte thinlungai thlarauin thu rawn sawi ang che. Lalpa bo mekte thinlungah hian i hmangaihna rawn tar chhuak la. An tana Lalpa Kalvari Kraws a i thihna leh I hmangaihna puak chhuak chu Lalpa rawn leih buang che. Aw Kalvari hmangaihna chuan min fan chhuak teh se la aw. Aw Pa hmangaihna chuan min fan chhuak teh se la aw. Isua hmangaihna sat zia hi Lalpa min hriattir che. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Pathian chu hmangaihna a ni. Pathian chu hmangaihna a ni. Kan Pathian hi hmangaih Pathian a ni. Hmangaih Pathian i ni si Lalpa. Tumah hi maw chu hrem hunah chuan i paih duh lo. Mi suaksual boralna hian lawmna ka nei em mi tih kha. Nimahsela i Lalpa i kawng hi kan thlang duh si lo a nih hi Lalpa. I hnung zui ai chuan maw reilo te nawmsip bawl na kan thlang a. Min bumtu, min sawisa hlum mektu Satan rawngbâwl te hi kan la thlang zawk deuh deuh a. Lalpa khawngaih takin hmangaihtu dik Tak kan heina ta hi min kai har ang che. Setana chuan hun rei lo te tan sum leh pai te thil tih theihna te ropuina te sanna te pe. Nimahsela maw tawpah chuan Hallelujah a thang kamah chuan an awk a. Vawi leh khatah Lalpa an thin hnunah a vit tlang a. An nunna laksak an thlarau chu hrem hmunah Gehenna ah A luhpui thin. Zaninah hian Lalpa sualna chuan nawmna nei ve mahse maw? A tawp chu thihna a ni tih min hriattir ang che. Kawngka zau chu maw Lalpa a zawh chu nuam alawm. Mahse a tawp chu thihna a ni tih min hmuhtir ang che. Chuvangin Lalpa chatuan nunna kawng chu kawngka zim a ni a, Kalvari Kraws kawng a ni a, mahni ralna kawng a ni a, mihring hlui thihna kawng a ni a, Lal Isua Krista Lal famkimna kawng a ni tih min hriattir ang che. Chu kawng ka zim ngei chu thlang thei turin min pui la, mahni hreawm pawi hre lova, nitin mahni kraws pu a, chu Kalvari kraws kawng nunna kawng, van ram thlen theihna kawng chu min zawhtir ang che. Hallelujah! I hming thianghlim chu fakin awm rawh se. Ropuina te, chawimawina te, lalna leh thuneihna zawng zawng i ta ni e. In hnenah Zarina hian a tharin kan hlan e. Thisena min tlantu kan Lalpa Nazareth Isua Krista hmingin lawm thusawi chungin kan dil e. Amen.